Oh good morning welcome guys tiang aw BB party ten aw thlir tu te kan lo bye bye cheu a chuan hei tukinah kan rawn lang leh a tenge te Pu Buluai te Pu Sawma te nen Pu Buluai hianin hei thil a chhip chhuan luk mai a present a ni a hei hi Pu Atena BBMTP joint group creator ina Thil pek a rawn thawn kha kan fate pawhin a half jacket an duh duh an lak tak tin an duh duh tih ila an hak tawk kha a ni a, a tha vek a vai hian that dan tha tak tak vek a ni a, tichuan an hak tawk kha an la a chuan Tengge pawn a hak tawk pahnih a la bawk a, chumi bak a la bak awm hi Tengge unau te kha khua te a vawt chho tan si a, chuvang chuanin ih an ni khan an mamawh ve nge kan ti a. Ka hmeichhia a tha ter tur deuh mai a awm bawk a, chuan a nau mipa pakhat a awm bawk a, chumi bakah a te ber a awm bawk a, ih khang te khanin an hak theih chuan kan te kan keng thla a, Pu Bulu hian chhip chhuan luk mai a, zan in ah hianin BB night kan hmang dawn a ni a, nizanah kan sawi tawh kha Pu Buluai aw, chuvang chuanin mawi takin nizanah t-shirt thar i dawng a nang pawh i t-shirt thar nei khan i rawn inlan ang a, chuan tenge pawh LNS graphic printing tena BB a thlalak an rawn chuan tirna khami hmang khanin i rawn inlan ve ang. Chuan hei Pu Sawma pawh hi nizanah a dawng tho a, kha kha in rawn ha ve veng a, zaninah chuan rawn kal hma deuh tur ni aw. Umm chuan an rawn kal hmang a, Tengge nu te hi an awm lo a nih hmel a, a naute pawh hei kan han hawi kual a, kan hmu tlat lo mai a, khawi ang nge i nu te an kal? Zingah in zu tlawh em helai in tlawh lo a, bazar an kal liang a tawh. Chuan helaiah hian a pi a awm a, a pi chu a pi hian a hre turah ngai ila engpawh ni se ih hei ti hian kan han inlan hrim hrim a, keimah pawh hi hei kawr thar ka dawng a, hei t-shirt thar a ni a, hei hi ih Child of God Champhai atanga ka dawn a ni a, an ni kha brand an ni ka tih kha a mawi ka ti khawp mai, hei colour hrang hrang mask green te black te brown te a awm a, chuan ka ta hi beige beige colour a ni a. A nalh khawp mai hei ka thlan ngei a ni hnung ah khan hian ziak bawk a child of God tiin ziak a chuanin hei naupang an harh hle mai helai hianin kan camera hian rawn khawih hman a kha kha tenge in hmuh chuan lo va tlan a lo vet lo va ven tur a ni aw an nu leh pa ten awm reng a rawn ven nachang an hre miah lo a a rawn zuan tlu hman tep a ni kan camera hi chutiang khawp chuan helai naupang harh an awm a hei a level pawh kha a khawlo phah a framing te pawh an rawn ti khawlo zo vek a. Chutiang chuanin an harh a, helai naupang ho hi vin tuar tuar ngai an ni. Vin tuar tuar loh chuanin nunphung an hre reng reng lo mai ni, buaithlak khawp thin mai. Aw helai hian Tengge pi chu hei a lo thu a, ah a zia chho deuh te pawh ang a ni, a hawi harh riau ta mai. Chuanin Tengge, Tengge, khawnge Tengge kha awm? Aw lo vak bawk leh hman ni maw? A buai tlak thin khawp mai a. Aw Pu Buluai, khitah khian han thu ve teh nang. Leilawnah khian aw, aw khatah khan chho la, lawn chho la, lawn chho la han thu ve rawh le. Umm, khalai khan han thu ve la, aw. Chuan aw Pu Buluai chu lang tlat lo mai a. Aw chhip chhuan luk mai a, ti lang thin teh Pu Buluai hi. Aw. Umm umm Awle tikhan a tha e i lang chiang ta e Umm aw e kha Aw a phawk thin khawp mai a nih hi Tengge pi pawh a nui var var mai a ni Chuan Tengge kha lo kal lai pi bulah sawn va thu ve la Khawiah nge i nu te chuan kal a i naute pawh chuan awm tih te kha va zawt teh le Bazar ah a Umm Han awm sela chuan kha khan te pawh kha han ha vel sela tha tur nia aw pu Buluai chu e khai a va mang an thlak thin em kan pu Buluai zet mai chu aw aw e a pui hle thin mai Pu Buluaia nge nge Tengge pi pawh a nui nasa a ni. E khai. Aw e tawh ti. A pui thin khawp mai a. Tengge nu te an lo awm si lo a, koh ngaihna pawh chu a vang ang reng viau mai a. Chuanin an lo haw har thin em Tengge? Aw i pi khan tawng tir teh tikhan le, a man pha vek tikhan tawng sela man vek ang. Mizo tawng te thiam em pi khan? Thiam lo. Thiam lo a. I i pi kha zai thin em? Han zawt teh pi zai thin em han ti teh. Thiam lo ti. Aw anih chu. Umm chuan i nu te hi bazar an kal hian lo haw har thin em? Haw har thin maw? Haw har lo ang maw? Umm. Kan lo nghah mai te pawh ngai dawn nih chu. Pu Buluai lah chu ril tlam tawh maw? E, umm ti leh bawk si. Enga? Aw. Engtin maw? Ril tlam lo maw? Ril tlam thei lo maw? Umm. A ril tlam thei lo a ni. Aw hei kan sir vel chheh velah hianin naupang hi an tam em em mai an rawn ri duah duah mai a chung chuanin ti hianin min rawn hual tiu tiu a an tam tham si a eng nge ni che neuh neuh tham an awm a hetia thil kan lo thlir chhung hian camera tripod te an rawn sawi leh dawt dawt mai thin a nichinah pawh khan an rawn khawih tlu hman tep a chutiang chu a ni a chuvang chuan helaiah Pu Sawma awm bawk a ani hianin lo ven char char ngai ni tawh umm. Aw, tikhanin Tengge te chuanin an nute bazar chu a thianpa nen khanin an han zawng ta kha, a thianpa kha Pu Sawma tiin kan ko a, a hming kan han phuahsak a nia, a hming tak chu Amit-a a ni. Amit-a nu leh pa te tunah hian kan hma an thu a, hei niminah a nu chu kan hmu tawh a, tichuanin a pa a lo awm hlauh mai a, vawiin hi hnathawkin i chhuak dawn lo ni maw? Chhuak ang. Chhuak ang a, e chuti chu kan ti tlai ang che a. Darkhua a ni mai. E, aw, rei lo te ka inkawm sawk dawn ni aw. A nih chuanin hei hun tha tak min pian chaw te ei tu em? Aw, kan ei kham chiah. Aw, khawi lam ang i thawh dawn? Zawlpui vengah. Aw, a ni hi i Pu Mundona a ni a, Kristian a ni. Tichuan, amah Kristian a nih vangin a nupui pawh ti hianin Kristian-ah a la lut a ni a, a ni em? Aw, tawng kha ring deuh hlekin min tihsak la maw? Mic chu inkeng tho nangin tlem a tawng rin ve hrim hrim hi ngai a. Chuan, umm. Kristian in a rei tawh em? A rei ve tawh. Kumin nen chuanin kum 21 kalpui mek. Aw, kum 21 Kristian a lo ni tawh a, current ten thim an tawp a, kha light tlemin kan han ti eng hlek ang a. Chuan unau engzat nge nih? Unau chu mipa panga leh hmeichhia pahnih a nia. Aw. Mahse mipa pathum leh hmeichhia pahnih kha min boral sawn tawh a. Chuanin tunah chuan unau pahnih che kan awm. Umm, nang leh mi. Pa paia. Aw mipa maw? Umm mipa. Mipa pahnih la dam a. Chuan i unau dangte hi Kristian an ni ve vek em? Pathum, aw mipa pathum chu Kristian an ni a. Umm. Chuan ka nu leh ka pa an ni leh bawk. Kristian ni bawk a. Aw. Engtia Kristian ah hian in awm? Kristian ah awmna chhan hi Lal Isua han kan ring tawp In ring a, mai. Aw. in chiang a. Aw kan chiang a. Aw. I nangmah hi Hei i tha viau in ka hria a, helaiah chuan hma pawh insawn a ni. Dik tak chuan helaia awm hmasa te aiin hei dinhmun tha zawkah chhungkuai siam thei a, hei hi ka rawn hmu a ni. Helai lo awm hmasa tawh tam tak chu nep takin ti mai ang, enge zu hmuh sit vang ni loin a lan dan pawh a ni chiah a chu chu hniam takin an nun an la hmang a, chu chu Kristian ah pawh an awm lo a, an duh duh danin an tal a, Chuvang chu a ni deuh berin a lang a. Tih hian harsatna tam tak pawh i pal tlang ngei ka ring a. I Kristian i nih vang khan engmah hlawkna pawh dawn tur a awm vak chuang lo ang a. I nangmah in theihtawp i chhuah a, Pathian i ring a, i duhna avangin tih hian nupui fanau tha tak nei neiin in pawh tih hian zahpui awm loh khawpin helaiah chuanin i awm a ni. Tiraw? A harsa i ti ve em? Kristian a kan awm lai chuan harsa ka ti ve tho a. Mahse tunah chuanin Pathian khawna zarah A nuam ka ti. A nuam i ti tawh a. A nih leh Pathian thu hemi Bible kan tih eng hnam nge ni nangmah nih hi? Keini chu Deb Burman. Deb Burman chu Tuikuk lampang. A nih leh Tuikuk nen hian in va in chu e kha si lo ve. Nia, a then chu hmanah helama Dintharah hian Tuikuk awm lai hianin kan nute hian an kawm thin a maw? Chuanin an awm lo lai hianin chuanin keini chu kan la te khami lai hian kan pawh vak lo ni chu. Tunah chuanin Pahari kan ti ve mai. Aw, in awm dan hi hrim hrim in hei in incheina te, in khawsazia te hi Bru ho nen chuan a inang lo lutuk a ni. A danglam daih a ni tawh. I mahse Bru hnam chi khat chu i ni tho sia. Aw, a tih tak chu. A, eng pawh chu ni se a that chu tawh. Tichuanin khatiang hnam kha helaiah eng emaw zat in awm a. Chuan a nih leh saw Mister kan tih te, Pu Buluaia te ho te midang helaiah hianin sakhuana awmzia hre lo hi an awm ni hian a lang a. Anni ho hianin ih Pathian hriatna pawh hi an nei miah lo. Pu Buluaia pawh anmahni Bantea, Buddhist Bantea te kha ka hlau te a ti mai mai a. Chuan chaw ei dawn chuan ka kal a, chaw ei dawn loh chuan ka kal ngai lo te a ti a. Khatiang khanin a khawsa a ni Pu Buluaia kha maw. Chutiang chu an ni a, aw current te rawn awm leh a. Kulai khan rawn rak nawk nawk tawh mai a, Tenge! Tikhan lo awm rih ro, lo ngawi rih ru aw, hetah kan inkawm lawk a, umm chu chu ni a, i Sawng ho sawn enga tinge engmah anmahni sakhua pawh hriatna an nei lohna chhan? Chu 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 keimahni kha hmanah hianin home visit na kan nei thin a. Aw. Pathian thu te pawh kan sawi ve thin a. Aw. Kristian ah hian lo awm ru pawh kan ti thin a. Aw. Mahse Kristian a awm hi tanpuina an duh ve tlat mai thin a. Chu chu Kristian kan nih chuanin rem kan ti bawk si lo a. Kha chu rinna rinna kha pawimawh zawk ka ti a. Chuanin Hindu pawhin kal duh si lo, Buddhist a piawm si lo, engtinge in awm ang nakinah thih hunah pawh ka ti thin a. Mahse anmahni kha sawi tur pawh an hre si lo a, khatiang khawpin tunah an awm. A dik. Kei pawh ka hmuh dan a ni a, chu chu thatchhiatna leh dawngdahna vang a ni. Aw, Mizo tawng chuan thatchhiatna leh dawngdahna kan ti a, chiang em em mai a. A chhan chu khami enge ni Hindu anga an awmna te pawh kha a nuam em em a ni. Inkhawm vak vak te ngai lo Kristian te angin chuan i serh leh sang kha kulmut deuh hman a ngai lo, zu leh khatiang nen Puja ni khua pawn, Biju ni khua pawn a chen thei a, khatiang a chen dur dur kha nuam an ti a, inthlah dah taka Pathian pawh be pawp tak tak lo a, zu leh sa nena chen dur dur kha nuam an ti a, hnathawk mumal lo a khatiang a tal mai mai theihna a nih avang khanin pawisa thawh vak vak pawh ngai lo a, chuvang chuan nuam an ti a ni. I an an Pathian kha an rin viau vang pawh a ni lo tawh, chu tih harh ngai an niin a lang a nia, theihtawp pawhin lo chhuah tawh. A nih hmel a, amaherawh chu kan zawt thin a, an thim riau niin a lang, Pu Buluai pawh hi engmah Isua Krista chanchin pawh hi mumalin a hre chuang lo niin a lang a, chu chu ih mawl vang te pawh a ni thei dawn a, uneducated an ni a, lehkha zir lo, education ina eng nge ni a influence loh a nghawng ve ni lo, a awmzia man lo tal tawp khatiang kha an ni vang khan a sak hle in ka ring a, chuan BB Mission te pawh hei din kan tum a, missionary te pawh han kan tir mai thei a ni, Pathian in rem a tih nih chuanin tunah hianin a inmung tan mek a, chutah chuan beisei awmin i hria em an ni ho hi? Beiseina chu beiseina hi ka beidawng ve tawh a maw? A chhan chu An inah pawh hian vawi tam tak kan lut chil tawh a ni, Pathian thu sawiin. An khir em em ta a ni. A duh duh danin an tar thin a. Nakinah chuanin an har chhuak hunah chuanin an awm ve mai a, Kristianah hetiin rilruah hian a lang zawk dik emah chuanin. Ka beidawng tawh a ni chu an inah hian ka leng thin a, Pathian thu te pawh hei kan theih ang ang kan sawi ve mai. Kan sawipui a chu chu. Amah ni kha a khir em em vang hianin a nakinah an harh hunah hian anmahni kha a ngaihtuah tawh mai ang tiin ka rilruah hi lo lang ni chu. Awle, chu chu kei pawh ka hmuh dan leh hriat dan thin a ni a, chuvang chuanin mi ka sawi fo thin a ka channel ah pawh missionary rilru pu a heng mite va va thlem a va eng nge ni va hruai ka ni lo ka ti fo thin a, amaherawh chu Lalpan Hetiang zawngin min hruai si a, BB, Bawkbawn Mantupa kan tih kha, khami tangin mi khawngawihna te, lainatna te a lo lang a, tichuan ka bulah a tal si a, ka bulah a tal a, Pathian thu ka hrilh loh chu a dik tlat lo a ni. Pathian ringtu ka ni a, nang pawh ni tho ang a, mi i bula an tal duhna nana Pathian thu i hrilh loh chuan i ti sual a ni, i ti dik lo a ni. Chuvang chuanin ka bulah an tal duh kha chuan ka hrilh a ngai si a, chu chu an tal duhna chhan chu Pawisa an duh vang a ni. Pawisa duh vang pawn tal se ka hrilh tho tho chu ngai tho tho a ni. Chu chu i Pathian thu ka hrilh chhan chu a ni a. Engvang pawhin ka bulah lo tal rawh se, Pathian thu chu ka hrilh a ngai a ni. Pawisa an hlawh nih ngat phei chuan ka hrilh ngei ngei tur a ni. Chu chu an hlawh lo pawhin ka hrilh tho tur a ni an tal duh nih chuan. Marawh chu Kristian ka ni a, Mizo ka ni bawk a, i ka tih tur nia ka hriat kha ka ti niin Pathianin mal a sawmna chen te pawh awmin ka hria, BB pawh kha Kristianah chuan a inpe lo, mahse inpe rawh tiin baptisma pawh chantir dawn ila chuan a chang vek thei, tuman min dal lo, a chang anga tikhanin Kristian thiin a thi mai thei a, mahse keimah kha ka lo duh khir ve em a, amah hi a la harh chiang lo, chuvangin an beidawn thlak a heng mite hi mi hahthlak an ni a, i chuvang chuanin chiang deuh taka awm loh chuan Kristianah hianin ka awm tir mai mai dawn lo, ama duhthlanna ngei hianin i Pathian hi a hriatna tak tak nei sela tiang zawng khanin ka rilrua awm tlat avangin ka awm tir lo mai a ni a. Amaherawh chu Lalpan engtin nge amah nena inzawmna an neih kha kan va hriatpui tawh lo a. Mahse Pathian thu ka hrilh lai te Pathian hla sa chungin Bibi kha a thi thung a ni. Chu chu a ni a. Engpawh nise hnai thawk dawna hmanhmawh thlak si a thil pakhat chiah ka zawt len che. In nu hian Kristian a awm hi hahthlak hreh awm a ti em? Kristian te ho sin tu kosto pai ni ko ai ma tak lo han nuam zawk a nuam zawk a ka Kristian a ka awm a kan nu min nei a ama sabera chuanin Kristian ah hian a awm chak lo a a i duh dawn din nakin a i awm dawn nia ka ti a chuanin kan nu kha ka nei ta ka nei tu hnuah khan kan nuin ka fanu upa ber kha a pai lai hianin kan nu hian e Kristian ah i awm tawh sia i awm sia ke pawh ka awm ve ange a ti a chuanin baptisma kan chang tir sahni pakua. A va lawmawm ve a ropui hle mai. Chuan in nu hi nu fel tak a ni a, hei a hmel te pawh hi a tha a, a nula lai phei chuan a tha viau in ka ring a ni. I van nei khawp mai a, Pathian malsawmna pawh i dawng nasa a ni. Chuan i Bibia thih ni pawh khan ka hmu a, Buddhist hma a kun thin a ni a hma chuan i Bante te hma ah an tawngtai piah khan a kun ve thin ang. Mahse kha milai khan a kun tlat lo a, a thu nghauh mai a, Bibia thihna pawh khan lo lang a, Bante an kun tur a tih ni pawh khan Kun ve lo in ni chuan thu ngauh ang Kristian nihna kha sawlai pawh an lantir a ni. Eng pawh ni sela Kristian nih kha chapo pui emaw, inchhuan nan emaw, midang hmuhsit nana hman tur a ni hauh lo a. Amaherawhchu chu keimah nina Pathian kan hriatna te, amahna min hriatna te a pawimawh a. Chumi nena ka inzawmna chu tinghet zel turin nangni pawh duhsakna sang ber kan hlan cheu a ni. Hun a tawi tawh si a, kan la inkawm zel dawn nia ni dangah pawh aw. Hun tha tak min pek a lawm hle mai. Aw awle. Tengge nu te bazar pawh an lo haw ta saw Tengge sawnin a lo hmuak a, an han zawng a, an han hmu zo lo a, an lo kir a, tichuanin kan han nghak vang vang an lo thleng ta a, hei mic hi a receiver ka lo on lo tlat pek a, kan inkawm a helai te pawh hianin Tengge pawh hian hei ama mic hman saw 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 a on reng a mahse keimah zawkin camera ka lo off a shooting kha tluang pangai tak khan a kal par par thei lo vang khan a nu ten lo leng bo si a khatah khan hun tam tak kha kan paih then a kha Pu Modona te nen te kan han inkawm a tikhanin khami laia mic kha lo on char char reng kha a ni mang si lo a chuvang chuan ka lo off kha tenge nu te lo haw thutah hian ka la on reng emaw ka inti a ka lo on tawh si lo a, camera receiver ah zawk khanin sawmia microphone tengge a awrah saw chuan a in on reng a, keimah ina ka awrah pawh ka vuah ah pawh a in on reng a, kan inbia eng nge niin lei te ka ti hei a rawn dak haw ve tun mai a nu hianin chuan thil chi hrang hrang chakma tawng te pawn an sawi a, mizo tawng pawhin a nu in sawi deuh dual hlawm a, mizo tawngin bawkbawn an lei thu te chuan eng nge ni thil dang dang kha an lei kha sawi kha ka hre ta lo hei sound a awm lo a. Kan dap leh ania tun hnuah chu chu sawhthing hi Mizo tawngin an hre lo a chakma tawngin an sawi a eng nge ni hming an tih kha aw tenge pawh hian a hre mai lo a Mizo tawng khanin chakma tawng kha pu bulu an lo hre hlauh a Mizo tawngin sawhthing a lo ti ta chuan hei tah hian thu tlar ro ka ti an thu tlar a bengchheng te pawh hi thawm din turin kan han inti ve em em a naupang dang rawn kal a rawn fin an tum leh pek a ni hetah pawh hianin mahse kha kha Sound kha kan lo la off char char sia camera khan ka on tawh maw ka tih kha chuan a nau a rawn kal a tihian a rawn lam nghal char char mai a nau hi hei tenge tenge tih a lam a ni tunah hian in phur thin khawp mai a hei pui hi a pu te bula khawsa kha a ni a ih thu te pawh kan zawt a fel riau mai a nimin ah artui kha an zat ngei ei te ka ti a pakhat chauh a lo ei a chuan tenge hianin a mawngah mawng suzi lo pe hman a chu chu i eka chhuak a mi ka tia hetah hian aw eka chhuak a tia umm. An unau hi kut inthlak fawk fawk hi an ching a, tenge pawh hi ka hau zing mai a, hemi a nau chhahpui hi tawr tha deuh hi kut hi a thlak nasa thin a, chu chu hmeichhia a ni a, chu bakah a naute hi kut thlak reng reng loh tur a ni ka tia ka hrilh nasa tawh a ni. Bibia dam lai daih pawh khanin haw tura tih ta a haw duh loh te hianin petrok te a ching a, hnek pawp te a ching a, a tur hi chhel em em mai hei hi a chhah tha a, amah hi ih. A fel hle mai ni he nau hi, mak tak a ni. Chuan a u ina zilhna te khatiang ang chi pawh kha chuti vakin a ngai pawimawh chuang lo a, a kut a thlak te pawn a ngai pawimawh chuang lo a, a nel em em tho a. Tengge hian kut a thlak thin na chhan pawh hi an chhungkaw zia ah helaia cheng ho zia a ni a, kut inthlak tawlh tawlh te, invin tuar tuar leh khatiang kha chu an ching hrim hrim a, khatiang an tih loh kha chuan thu an awi thei si lo a, chu chu a ni. Tengge hian a inthlak hun pui thin a, a nau pui hi a a si a, chuvang chuan kut thlak leh tawlh thin a ni. Pu Buluai an lo vawr nulh nulh tawh mai a, phur khawp a ni pui hi hei ti hianin present tur kha a kengtu atanga ding vu mai a, zingah a lo kal a, inah a rawn thu vung tawh a, tichuan kan let leh a, kan va kal a, tenge nu te lu awm lawk si lo a tikhan ih Pu Sawma nu te kha kan han kawm kual ta a, nu leh pa te chuan tenge hi a hlan la. Tengge khan chuan i unau te kha i pe chhawng leh dawn nia ka ti a, hei hmeichhia pui hian pe hmasa ber a tikhanin kawr te pawh chuan phawrh chhuak a, helaiah hianin ih video pawh hi ka cut nual hman a ni. An in chai rei ang reng a, kawr an in hak tir tur pawh hei ti hian a thun zawng bawk hianin an in thun lut zel mai a, zipper kha hawng ula in hak a hawn vek thei a, ngati nge kawr hak dan in thiam loh ka tih pawh khanin awmzia kha awm tak tak lo a, ti hian satel kawr a lut ang mai khanin tenggen a hak lai pawh a nih kha, a lut zawngin an tih tlat zel kha chu chu Tichuanin an han hak tir a, sawn thut tlar leh ta thap mai a, a sound hi awm se helai hi hmuhnawm tur deuh mai a nia. Mahse kan lo manghilh tawh si a, sawi leh sawi hnu, kan video shoot te kal tluang pur pur thei lo, an ni lo vak bo nen tikhan hun rei tak tak kar a tla a, mic on reng kha a lo harsa a, hmanhmawh rilruk tawh nen tikhanin camera lama kan off a kan lo on leh theihnghilh si a, keimahnin a kan vuah kha chu kan on a, hei a naupui hi fel khawp mai, pi hi va chuk nulh mai a, Tikhan eng nge ni hriat teh reng ni lo kal tawr tawr a pi kha a va chuk ringawt mai ni nghawng ah. He nau hi nau fel tak a nia, hei he pa pawh hi a pakhat a nau zawk pawh hi a fel in ka ring a ni. An rilru hi a that hmel tlat, an chhah tum mai an ni hi. Umm a pi pawn a duat hle mai ni, a lawm ve viau mai ni. Tengge pi hi Peter polite tak mai a nih te pawh kan hria kha a hawi her te mi a lo chhawn dan te fel hle mai a. Tun hmain Hei chakma upa lam ho hi an fel thin hle mai a, khual chhawnah te hospitality te kan ti ta a, tun hnuah chuan thalai te chuan khatiang a sawi kha kan ching tawh a, khatiangah khan an tha em em thin a chakma te hi, chutiang ang a an that hun chu tun hma teng ge pi te nulat lai hun chhoah hian an tha zual a ni, tunah hianin tlem chuan an tahniam ve tain kan hria a, an changkanna leh hmasawnna te pawh hian a ti danglam ve deuh niin a lang a, hei pui hi a tha Tur tur hle mai a hei. Tah te pawh hian kan kawm a, han then teh ka tia a ha te a lo bal a, saw pakhat saw ha hlam a la ni turah ngai ila a la to leh thei em ang chu maw. Engvanga bal nge phei chu ka zawt ta lem lo a. Amah hi hlim em em thin a, nimin tlaiah pawh khan a lo leng a, an ina kan kal hlan khan tichuan ka haw khanin e artui te kan lei teuh a in inah a awm a, ih sangha thin te pawh a awm a, chaw zuah ei ve rawh pu bu luai te an ei dawn a, kha in thenawm pa Amita te pawh an ei dawn a, Chuvan zu kal ve rawh aw, tam deuh zu ei rawh ka ti a, aw le pu, bye bye aw a ti a, a tho nul a, kal thla ve nul nul ta a. Artui chu a zu ei ve ta ngei a, pakhat chauh chu lo ei a nih hmel a, tengge khan pathum ngawt mai a ei bawk a ni. Chuan hei a nu pawh fel khawp thin mai a ni ti hianin a nu hi han en reng reng pawh hianin mi inngaihtlawm a nih zia a lang a, a khawsa zia te awm dan te hi a fate hi a ngaihven em em mai bawk a. A hmun hla a an kal te khatianga video kan shoot laia an kal hla tur te pawh hi a venga a ngaihven em em mai tunah pawh hei mitmei leh hman vek hi khatiang kha a ni awle. Khang kha tun tuma kan thlir ho theih chu a ni e.